Reilo te hnuah chuan a harh leh mai kan beisei. A harh ang maw? A te si an la duh lo ni ni chu. Aw e kha sangha man lian a rawn chi bai duh e. Hello hei hi sangha man lian ber a ni tuna Fisher fisheries kalkhawm ah hianin kg 11 11 kg kg 11 tling kg 10 leh gram zakua 70 Very nice place you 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 guys should protect this area and for good massive fishing and there can be lot of I've seen different species here so you should protect this area and it's a very nice place for anglers to come thank you for calling us it was a great great pleasure Thank you sir so much. Good luck. Thank you thank you. Kan lawm e. Lak aw lak aw. La phat teh. Be chhai mi lak ve lak mai. Hei. Khai le khai le. Aw. Sangha lian ber hei hi lawman la tur ni kan ring ta ni. Lawm an la tur nih kan ring ta a ni. The most big today a ni chu English chu. English te kan thiam lo maw tih ve nawk nawk mai tur nia. Kg 11 tling lo hlek a ni hei a rap thlak a ni. Mantu hi mantu dik tak chu Pu Raju a. Aw Raju Baleng e. Ram dang atangin state dang te rawn kal vang vang sangha man thiam sangha man tui a nia. A lian tha sin lian tha sin. King hma deuh rawh. Khai hma deuh rawh. Lei atang hian meter 30 chuang nia adra lui mawngah. A rit lo thei lo. A lian tha rem rem khawp mai. Aw vawi khat leh han tih teh khan aw kg 11 tling tep umm lawm awm e kan lawm e dah vur karah hian dah ngai sia aw a van hlawhtling em. Video chiah. Maw? Man lian ber kg 10 chuang a ni hei kg 10 chuang kg 11 a hawlh tawk a ni hei sangha man lian ber a khai tupa kut pa khur lo sangha man thiam angler angler Raju a mi kha Raju man ni a register na khianin u dika kan kan thianpa hmingin a kal hei hi a bela man a bela aw hei thel ang hei hi a bela man hei pawh hi lutuk a la ti hmawng mai laka hei hi a bela chu hei hei hi a bela man hei A bela an man ha hei chuan pahnih mi lawng kha chu a ka maw. A man tupa hi lian. Ka in khal hlum ang in khal hlum ang e. Toys toys a ni lo nia mi. Chuan hei a sir zawn keng rawh a lian lo te chuan. Hei hi an man bawk a ni. Tar lam kha lian. A kut leh pakhat a lu a. Heta heta. A ka yo. An man lian ni. Mai chuan man lian tawk in mai ni a mawng lampangah a ni lei hnuai daih lei hnuai fe lei atangin meter 30 vel nia. Aw tilai mi sawn a man a nula sawn a man a a chhuah leh dawn a ni a te em mai ka chhuah dawn tih hei hei sangha man thiam phai train rawn kal a ni a. Hei a u hian man lian ber kha a nia a te em mai ka chhuah leh hrih dawn tih a ni a dam tawh lo ang la mai rawh hu Reilo te hnuah chuan a harh leh mai kan beisei. A har ang maw? A te si an la duh lo ni ni chu. Helai lei thlang lampang hi helai bawr hi tam a nih hi. Man tunu nia hei phai tain rawn kal vang vang a ni hei a u nen hian. An man thei khawp mai helai group hi he lampang group hi Bangalore lampang special invitees te phai ran rawn kal a an man thei khawp mai sangha te deuh chuan chhuah mai thin a pahnih an chhuah tawh a ni. Ropui khawp mai hlawhtling a sawt lampang ah te khan chhia khitah lei hnuai thleng khian in an chiah chho a ni information an pawh nghal a sangha chhuah thu chu hei nula khian a vei leh mek umm. Please, please, please wait. Oh, another one, another one, guys. Come. Call. 1, 2, 3. Miss call ani, miss call. Le. Welcome. Kan lawm e. Engla rual te hei Engla group te hi an ropui khawp mai a te chuan chhuah zel ni hei. Engla te an rawn ti an rawn ti hlawhtling khawp mai group in sangha man thiam te an ni a sangha man thiam Mizoram hei hian sangha man dan tha hi promote an tum khawp mai a sangha bawm dur dur te hrai te heng hi peih bo vek an duh a ni ti hianin a te deuh chu an chhuah zel. An ngil nei a sangha pawh an man hnem a lian chu an man an hawn ve mai a a te chu an chhuah mai a eng la rual te an fak awm khawp mai he feast he festival hi ti hlawhtling leh ti hlu tu an ni umm sangha man lian pui pui te kha an ni a het lamah hei eng la rual te a in siam leh mup mup mai sangha man teuh an tum a ni lei hnuaiah hla fe ah a ni a an chetna hi han en mai chuan hei a pawn lang an inawmna hi amaherawh chu a ngil nei deuh hi sangha hian an hre lutuk an pan khawm mai a ni oil palm te an chawchah mai a chaw sipisial em em an hmang chuang lo. Oil palm an zei kak a an zei them a chu chu an hmang mai a ni a ropui dangdai khawp mai an va fak awm tak em drone hi drone drone khi vi veng veng a. Drone chhuah mek a ni. Khi lai khi lei hnuai tilai bawrah khian khi motor hma lamah khian chiah mek a tilaiah khianin tilai bawrah khianin sangha lian ber lian tak a ni helamah chuan in chiah fai engtin kha ah chiah faina hmun a ni helai chu. A kawi chiang tawh lo ni heng lamah chuan ih lamah hian chiah mek bawk a lei thlang lamah an kal thla vang vang a ni.